Tunlaia Zofate zinga musician lar em em mai hmani lakah Ariasa nen combination turu lutuk mai kha an rawn nei a, phal mai rawh tih hla an rawn hit a, tah chuanin a musician Samuel Hrila kha ngei mai kha tur tumah hianin a rawn zai ve a ni, kum kalta lamah khan a ni daih tawh a, chutah hla sak chu Tun tumah hian rawn react ka tum a, tin hei a lum khawp mai tun tumah hianin umm light umm nge ni current te pawh ka on peih lo va, a lum lutuk a, hmuh kha ka lo hreawm deuh hlek a ni pawhin min hriat thiamna hmasa en kan ngen cheu a. Chuan Samuel Hrila Jakob-a Pathian Upa Sanglianthanga la phuah ngei mai kha a rawn cover a, chu hla chu musician satliah Mai nge a ni a, zai hi a lo thiam tak tak em tih hi kan thlir ho dawn a ni. Tunah ngaithla nghal ang. A introduction chu. Saka Pathian ah chuan khawngaihna in Lalpan kan tih ve tel lovin Krista Isua ah chuan min lo tlin tir ta a, a makin a ropui e, hlimin ka zai zel ang. Abraham a Pathian, aw Isaka Pathian, Jakob-a Pathian ni pawh Lalpan a hnial si lo. Kei bum hmang leh misual hel hmang ṭhin tan pawh hian Jakob-a Pathian ngei kha ka Pathian a ni si. In rilru a awm ve tho ka ring. Ama zai hi en lo ta ula Upa Sanglianthanga emawn le in tih ve tho ka ring. An aw va inang em em ve nge nia. Pu Samuela hianin Upa Sanglianthanga zai dan style ti mai teh ang. Upa Sanglianthanga hian zai dan bik hi a nei tlat a. Ih khawiah pawh ngaithla ila Pu Sanglianthanga a ni maw tih theih tur hian amahin aw bik, zai dan bik maw, thu lam dan bik te eng emaw hi a nei tlat mai a ni. Chumi chu Pu Samuela hian khami a zai dan kha a rawn apply a rawn tih a tum hrim hrim mai ka hre lova nge Pu Samuela hi hei hi a zai ve dan hrim hrim aw a chhan chu Upa Sanglianthang nen an zai a va han inang em em ve in tih ve tho ka ring. Umm a hla thu lampang chu engpawh lo ni ta sela an aw an zai a mak zawk hle mai a umm. Ngaithla zel phawt mai teh ang. Abraham Pathian ah chuan Lalpa hnenah ka dawn malsawmna zawng zawng te ka Isak a ngei kha halral a ngai leh si. Pathianin tum chawpna Jehovah Jireh ka channa Abraham a Pathian aw Isaka Pathian Jakob a Pathian pawh Lalpan a hnial si lo. Kei bum hmang leh misual hel hmang ṭhin tan pawh hian Jakob-a Pathian ngei kha ka Pathian a ni si. Jakob-a Pathian ah chuan. Lukin aw. Umm hei Pu Samuela hmuh a nuam khawp mai a, aaa suit nen necktie nen a rawn ri rap mai tun tumah hian hei tlem a zawm ve deuh hlek te pawh a han tih ve pawh kan duh a dress te pawh marawh chu sawi ang kha a lum lutuk a ka dress hi aaa a lo thaw leng deuh hlek a ni pawhin min lo ngaidam mawlh mawlh teh u chuan. He hla thu hi a ropui ka ti lutuk a, a bible ih eng nge ni a sermon anga pawh mi tam takin a nge ni chi hrang hrangin he lai thu hi an pawt sawi kual a han ti mai ila ih eng nge ni a Pathian thu zau zia leh a ropui zia kha helai thu Abraham-a'n Isaka a hlanna thu hmang hianin min an rawn sawi a ngaihnawm tak takin ringtu nun chawmna atan te maw ah tikhan nun kawng min chawm em em thin a a ropui a ni. Ih tur tuma Pu Samuel-a he hla kher kher a rawn cover hi a va rawn cover fuh mai mai tak a va han sat a zai khan uluk mai sia ngaihthlak a va nuam deuh ve le aw. Ka chakna zawng zawng te tihchhiat saka awmin. New Sanglianthanga ni ringawt. Lalpa chakna chauh chu ka lo hman thiam ve na. Ka ke min ti bai ta nun tam ka neih thei na. Abraham a Pathian, aw Isaka Pathian, Jakob-a Pathian pawh Lalpan a hnial si lo. Kei bum hmang leh mi sual. Hel hmang thin tan pawh hian. Hel hmang thin tan pawh hian. Jakob-a Pathian ngei Jakob-a Pathian ngei kha ka Pathian a ni si. Aw a chang rawn la leh hma lawkin hei ah Pu Samuel-a a musician nihna engin a thiamna a theihna te engte kha a hla enge ni a technically deuhin enge ni ih khatiang enge ni rawn apply a thiamna a music khawih thiamna zawng kha lampang rawn pho chhuak lutuk hla chi chu a ni lo a mahse Pu Samuel-a a sa nung ka ti kha chu ih amah hi mi tha tak a nih pawh ka ring a tin mi fel tak Pathian ṭih mi tak pawh a nih ka ring a ih a hla sak te a thil tih tur a zirin a dress te nen engkim eng nge ni tih a rawn thiam ka ti nghal tawp a bawkin a tin a zai kha a zai tak tak a ni. Tah chuan a thu mawlh mai kha tiraw a han sawi zau deuh van chak awm fe aw a thu lampang chu a. Jakob-a Pathianah chuan ka chakna zawng zawng te tihchhiat saka awmin Lalpa chakna chauh chu ka lo hman thiam ve na. Ka ke min ti bai ta Nun tam ka nei nan Nun tam ka neih thei na Nun tam i nei nan Lalpan kan ke min ti bai thin a vang ropui em Abraham a Pathian Oh Isaka Pathian Jakob-a Pathian pawh Lalpan a hnial si lo. Kei bum hmang leh mi sual hel hmang thin tan pawh hian Jakob-a Pathian ngei kha ka Pathian a ni si. Kei bum hmang leh mi sual hel hmang thin tan pawh hian Jakob-a Pathian ngei kha ka Pathian a ni si. A va han mawi, a va han ropui em. Jakob a Pathian ngei kha ngei kha ka Pathian a ni si. Abraham-a Pathian, Isaka Pathian, Jakob-a Pathian kha ka Pathian i ti ve ngam dawn em? Enge kan Pathian? Maw? Thil dang hi kan lo Pathian daih ang e. Abraham-a chuan ka Pathian a tih kha a fapa Isaka'n ka Pathian a rawn ti ve leh mai a. Isaka Pathian chu a fapa Jakob-a'n ka Pathian a rawn ti ve leh. I fa vawiin nia i Pathian hi enge? I Pathian hi i fa hian a rawn Pathian ve dawn. I Pathian ang ang kha a rawn Pathian dawn. Eng hi nge vawiinah hian nangmah i hringnunna i dah len ber? Eng hi nge i Pathian? Chu i Pathian chu i fa i thla kal zel hian a rawn an la rawn Pathian ve dawn. Mipat mipat hmeichhiatna ngaihtuahna sual emaw maw, sum a ni emaw maw, ruihhlo a ni emaw ah khatiang hrang hrang kha i Pathian kha eng nge? Chumi i Pathian ang ang chu i fate leh i chhuan leh kal zel te hian an rawn Pathian ve dawn. Thlah thisen kal zel thlah chhui thin, thlah ta chhui thin Pathian kan nei tlat. Chuvang chuanin eng nge vawiinah hian kan Pathian tih kha rilru inzawt nei ta ila a van duhawm ve a, Pu Samuel a van sa nung hlerh hlerh em a thiam ka ti khawp mai. Upa Sanglianthanga mitthla leh bengah a cham zui a min ti cham zui tir vawng vawng a. Musician tih a ni lo va, zai pawh a lo thiam tih a hriat reng mai a, hla dang eng emaw rawn cover leh se Upa Sanglianthanga hla kher kha leh nghal ila maw ka van ti ve, a va nuam em a ni, mang tha leh phawt ule.